ผู้สร้างมวยบวชปุยวีหุ่นต้นมักอันทักเละบวชทักเอ็มไหมกันง่ายแค่ไหนทีโดนเลยไงนมเละเละตัวละง่ายอย่างดูในลงไว้ทางอูอะไรประโมทจีบเลยจีบเลยเวน่ากันกลมดัชชันตะสุปุกปุยอินอมลายทิลตันข้าข้อมีสิลเตปุกปุยกันอมลายหันตีละปุกปุยตักจงกันอมละวะมอลถ่วมละมากันอมปุกปุยเห็นไงซองฮิกันในเวจู่ตุนมาจวนให้โฟนเตฮิลอมตะลวมอดากะเลขาไปปะอินทนเวลกวลเตฮิลเนียตุนอังเตจวนอิเซอินเบียกซุงเททิลข้างหุ่นลายเวลคันอเลมานลายเดวังที่ขันก็ไงซองนู่นเนนติมายังขันอินหูเลยเทสีโลเลขาข้าอินทนเร่งสีขันกันอมทิลฮีสวยเฟลข้าฮาร์เทชีในกันดูเสียกันอินหูเลยเทสีโลตูนมาอังตูนมาจวนเจ้ากงกัลหินเนี่ยตุนลายอย่างเห็นมอเตอร์กงเล็ดลังทวีเลวางเห็นตัวจวนนี่นั่งมาอินมีกัลทินบอลชัวมาจังจวนนี่ทีเนี่ยอีกลังวาลกุมจ่านี่อย่างสุงไลเวลจวนกัลน่าปังลุตุกจุงไลเวลจะกุมสมปัสริสมปริยสมปัสริเวลบักกันลันนี่เลวางเจ้ากงกัลตัวจริงว่าคุยสีเวหวยเราเทเลเนมดูเบอร์เตนักขัวจะสุดทีเละทีเตปนกันปั้นจอกทิ้นล้อมเนี่ยจีรอมาไงนะฮิจูมักเดวันนี้จวนเละข้ากันหันินทนะในโตแมงแต่ข้ากันหันินติดทีนะมาเสราลักขัดเละข้ารงแต่อินในเทข้าสวยอินในข้าสวยเฟลเทบกสิโลอินรุมายังกันติตาจวนตินี่อันนี้เลยท่าเจ้าแต่ข้ากัดเสตาเราว่ากันชัวหุ่นแต่ข้ามอลถ่วมแล้วมาจังหัดจนนูละมากันช่วงเพรุตูรจวนปุกปุยกันเห็นข้าทิมเท็ดตัวอังเจ้ากงกันนี่วางขันมั่ที่ขันจู่กับเบียลนูเนี่ยจวนกันหันินมุจวยทิมจานละมาทิมเท็ดทิมหุลอูนางเมียลให้กันเตียจุงเวลาจวนถ่วมนอกข้าอลาวินเรลรูชาวอลาวินเรลรูตันนะจู่อินช่วงแต่ข้าอินโคมตูรินก็อินโคมโดนเตียบุมตากอินโคมดาริกินกันกัลตาเจียข้าป้าข้าตุงเอมาลูสิลนี่กอมโซละโซนกันกัลเพย์เจลข้าเราทำดิ้งจดเมียก็เชียนป้าเนี่ยขันกันเล็ดโดนเงี้ยยังป้าอินกุตะทักเงี้ยทักก็เงี้ยตีอินที่ขันกันอินเหนียวบวยเรื่องอะไรสลายกอมโซลหุนักขันกันอินไงตัวบวยเล็ดต่อเราแมงลากเล็ดที่โดนจวงสิโลกันเรียกขันบวยทักกันติตาจานะโหดลังแมงกันเตียดาร์กัวดาร์สมเวลตองกอมโซละจังจวนเกอินกันกัลเลตาจวนวันลงเทนมาเจียรำกับเรทินเอาส่งไล่ปุกปุยรำโซลงกันจุดเห็นทากมาได้คานินโถมข้ากับเรทชาวตากับมุลทีเตปกัดดิ้งเวอระมาเสจุดเด่นเราหน้าจางปกัดเลี้ยมจวงหรือว่ากันฉุกทะเจลัดลงกันเท่งโดนตาลงอาคานันริปูรัสหานิตุระกังไงมาเสตุยเหลวรีคานยาวาวกำละมาคันไอ้เล่งช่วงอันยังจูโมกันเตียจูโปจวนนี้อย่างเงี้ยมอให้ตุยปุยสตังเวลไม่หังกันเรื่องไงเท่าตุนมาจวนเจ้าเลยแต่หินเนี้ยมอจูโปโจชัดงำลูกอันเนี้ย
chít tê lùi kan han kai phei le chi kha lung khan an lo vom ta pura kan ma lo ka khan tùy chú mò o tui chu ờ a per chuaya kan thuam no te po kha ka malam chu hu nge a in bula lúc còn vòng tí na ni mò ani e o ừ a chu po chuan chu te hlau na chang kha ka hrilem lo kal no pan deuh wang kha nge nianga chuan kan chho le ta zela khita chi te chho wa khan a thom chho ta zela chu ta tang chuan ka hlau ve chho tran deuh ta à lạc chú em lat lem lo ve a tia tros light te kha chu han nei thaila chuan chhuna hmu thei mai tur ờ bullok a kong atanga hlam me mole ka hian aniang chu ừ a chho kha ừ a i thingkung a hang kan chung a khan a ron soi ta vaka ừ chu chuan a ka tre ve ta thot ani ke chu ờ ka thian pa ro kha chu atlan deuhin ka hria ờ ke chu ka tre deuh thot kha enge nia tia hla a ka thian pa khan hlau deuh chung khan ya thelo he thingkung a ron soya enge mani le ka te chu chunga chu fur lai hi ne mo ừ kan thuam no hi hu vek bok sia ừ ti khan i kan chho zel kha kan kal zel ta tun ma chuan mausen khon noi khen thingpui dor a omamo ừ hei i zo konga i ril tram te ta na ei tur ti khan tunge mong hak tu pok kha ka hremia lo mai ừ e pu sang ji ka thingpui dor ừ ừ khamia khan chol kan tumani lo ngak to bok si lo a i alo ngak lo ti meng alo ho to a giờ nó đây tổ vắng tíกันmò zan ri to a ừ som pahnih chho vel khan i tong em o chung lai kan chho lai vel chuan ta khian riak chho mai la kan tia chuan riak lo khan in varanda khan ani khan a thingpui dor kha lo kal deuh bok sia varanda khan kan thut lai var deuh ta ừ kan lai ta that lo wang khan ti han bul lok lo a khan lo vel thuak ta mai sia in bula chun mò o ừ e ke chu kamu lo reng khami jang khan a i bang te khan beng le dot zela ừ a rammi an niang a kha ka chu ka ti hrim hrim a ka ril ru chuan ừ khowar kha ka nga khlel khop meya ma se khuwa kha war harasia a min reng ra la kha chuan ừ han musekila chuan a war ma mai tur kha nia kamu hil ngam to si lowa ừ kamu thil chuan min ron khoi ngei kha a khak anga ka te ka hlau bok nen khuwa kha a var har kha ka ti khop maya sona te hi kan nei ve mang bok si lowa ờ tun ma te chuan sona te hi chung hun lai te chuan in mi om thei chin vak lo hi chuan an bun lem lo wa mo ờ a thang a khuwa hi var don tong em ka te a khoyama ka chuak ka kalson ngam to bok sulo ka zung ngam to bok si lowa ừ chu po chuan a ka omna hmuna khan a ka thian pa bula le lam hen kan zung ring ta khang ta pa thil lâu om deuh tòn hi cho nên giàn hi rei ma em mò nia a khuwa hi var har hi ka ti khop me a chuan khuwa kha an var de don ta kan a i ka thian pa chu amutui deuh hleka khowar lampang khan ừ ai kal le toila kan tia kan han kal kha motor kong kan chuk thla trep ti khan kan sira khan thing kit om ang hian a ron bei le ta ừ chu phe chon thla nei la ke chu ka thok dai ang ka ti ka thin kharim ril ruang reng khop me mit kham nen ừ thing kit ang khan at an ron in vo thlan nu ka thing buk deuh in vuang hian in bula chun mò oh i ama kha kan hmu om mang ka ti khan ya ma se kan hmu lem talova ừ i ti khan motor kong kan thleng thla ka ril ru a ha dam huaya kan han chola meite kan han zu a i ti khan khuwa kha var chun zom ve me a ừ a khulai chitte chhovel a tlong velan vom per te kha chu a i
kan che lo ru chu mai mo le kan hlau lu tuk ma le chung te po chu nei thalo chu fu lai te lo ni box set cha chung lai chon mi hin lun lu tuk lem lo boka zan lam khera lo ni box sia zana pe chen bi to tur khalam don mi lo le nga la ni nia lo ve de wani no pang ril ru kha la u palu tuk bok lo nen in thil ti tum min nu pui rup tum te chu ham rut lot ling phei long zorin a mei chia po chen lau hle donat at in tan po thazok dei don nei chu a nia kan ho ting lo te po kha enge mo lam ngai to te chuanin i enge thazok ang ni don hi te ka te ma se han ru theila chuanin kan nu pui te angot khan kan ril ru om ngot dona hlau po ha kan hremang to don lo kan nu pui hlir kha kan ngai to mi to dona ya ni chu ni ko pang in ti wai kha ngai to la in ti pachan deuh kha ngai dona han chan vel te khamo nia khang kha kan phur zong takalo ni don sia han beita se han chanil ti kha kan ril ruwa om jok dei to dona athena kha chon i kan kalpui ta lo te po kha nge ni om zia lo kalpui tai la kha ti khan hau thil kha kan tong chho zel box sia te kha tia kan ngai to vel thina zana chon la ve du kho pang tin chu ma lai zo kong teng phe ka chu ngo vek khan do na tu nang te chu i mi nan lua lum ang chho vek ani to lom ram hi mo tun lai te chuan man lai te chuan in kho bul lo ka tang hian ngo khan i adur kui hlom to nia khang kan ngo tha zong te kha tu na chuan tu thinga ten an ti sel vek to tu na te chuan lo na lai tu ri ka hremang to lo ni dik cha chuan ani le mo i thian nu ne la in nga da zon kha thil lo om deuh kha tong kha soi chawa kha khamin thil le te khami khamo min han zo ta ka chuan ni khoi lui ngan vuak ti te kha min han zo ta ka chuan nia thil soi chak om lo deuh te po hi ni ve thina i heng hi soi te po hi soi tu tan te po hena som ve i chu ni kho pang mulo tu tong tu tan le i mulo tu tan chon dot mei te pon lo ti ve theia ei hetianga hian in thlathun hi anna ve thei thin riawa tun ma chuan hei khotlang hi kan in lung rol thina hi kan in hmangai hlom em sangha vuak don te hian i du ve lo mi sangha kan vodona sin kan te kan in som khoma kan in ril kwala du tura piang kha ti han sanghai vuang miang kan te ti han i som ruk zet emoni kan ni kha sangha vuwa chuan sangha tlang vuak ang ni ti khan ngai hi kha lai la kan te kan han laya tho tan ni hian kan laya tho tan ni kan lai kha laya kan ria pui ngal thina kan ria pui ta ti chuan kan han vua kan han lu ta khu ta mun tlang ram zon tak kha ka hrilova i mun tlang ram lamaniang timayang mun tlang ram timayang i lungmoi ne na anin kar khu ta zong tra li thang chung lai vel chu kan vua kan vuak lai po chuanin kan vuak lai tak chuan thom ero chu kan hrilova ma se kan han vo zo sangha kan han dap tur kha i kan chak lungmoi ram lama tang khan mautlook le ka hian toast light hian kan han chun thina mit de real hi kan hmuwa sapui ni tura kan ngai kha chu chuan dar som vela neng chu po chu alo chuk tha zela ti khan i ma se triau pho vel triau kam vel van ba kam vel ha cho kan hulem kan hu zui lem to lova chuan mut kha lo hun chhota kan han mu sanga
attention mu hil ton hat luk to ke ni kha kan thian pa o pathum mu kan nia i kabulamu kha alaya ania ke khasir bera ania chuan kan han mu kha ai alua chaklama tang hian min nam aron tia engin nge mun nam chele kan tia enga ma kan ngai du chuang lova an nu lok reipo ni lawang min nam le ta engin nge satel nge mun yang le te tia chung te po chu achip vela zu nam niom takani tu chun anam chuan hlavem anama chuan hlau ve a chu mi kha akai tho hloma hlau ve viaw niang kan han thowa kan han ena buk bulvel chu eng ma kan hu box si lowa i ati khan kan han mu le a minam le ta ron tia avamak thin ve mole engin nge mun nam chele kan tia chung lai chuan enga ma vak khan ka ngai lo min ron nam ve wang vak lo wang khan ma se ka bulami kha chu anama wang khan hi chu kamu hil le mai an nuwa alo nam le phone yang hi khan ani po han hlau ta e ma amu ngam bik ta lo nge mani chuan kha kar khat vel kan ri kha kan howa in rin ni in tho tan ni khan kan nu hi i ale rui kal deuh zel ka ria ngada isu dap ang miang katia are khop mai chung lai chuan i mi khan an zu kal po lu tuk lova ngai hi avua kan ni wang khan mo i lit hadeu kan uma wang khan mong lamania kan nu neng khan kan han kala jing choi khamdar vela kan nu du lo chu chung kha i ngada dap tur chuan ka hruai luita chuan kan han thleng tha a pum kan ti mai a mau pum hi ama a kan lo tuksa kan sanga dap na khan kan alo la in thlung tha a ta chuan chuang ro khu lama khuan a omang helam chu kan vuak na tran tir na nia hei rutui te po cham bang pom to lo thang lama chi in kar thang ka tia a thuk em e kan kar thak na lai kha ta kan in kar thata zel kha mun tlang ram lam pang atang hian chak da watang hian thom mau kha ron ki kha ve zata chu mi te pon hadan ron dap don ani chu i an ron thom thla e ka tia kan nu te hi chu an ram vachal lutuk lo bok ania a lo hlau deuh so to sa nge po ka hrilo ke kha chuan mi lo kal tur hrim hrim a ka ngai wang khan ti khan a ron chuk thata zela lung len mel deuh mai hian a ron zai tha a ha thulam chia bo ka hre thei lova kan nu hian a hre thei emo ka hre bik lova ani po ha ka zo chuan a hre bik mi lova alo thleng thamai tura kan ngaia alo thleng tha thei box si lo te khan ke ni kha ngada dapin li chunga chong kanin kar ko la ti khan le lam kam kha kan en ton chen me kan nu kha chon alo hlau to viaw niang ma se ke kha chon chu ten hlau na chang po ha ka lo hre lo wa ani po han alo hre ve tho ka hriat mai ani lo wa khang te po chumo mei che o in nge zai pa mi patlei rol ni om hi chu nin ka hria alung hi len mel khop maya an zai te kha chuanin ti mayang i tlangwal tan te kha chuan chu pa zai chu rilru avat ne om ve ti tur kho phen alung len melamo min lo po tha thei lo kha ram mi ram hoya ni chu kha ti ta kan nu na ti in ka hria in
tun nu te hian ala soi kan nu phei chuan khami kan hada dap kha lo hlau e ma min lo po tha se engtia i inti nge min ti nge tum ani chon van bakama tang kha chon min hureng tura ka nga ya ke ni ha kan hu ve theitlat boxi lowa khang te kha mak de mai hi ne a lung hi len mel khop meya a hla sak thu te phe ka chu hrela i paper te kha chu han lo keng sai la chu han zia ki la chon han savei fi la chon te hi ka tiril ruwa tun nu te hian he tiang hi i kan ton to ang hi ti mai ang lo lutuk hi chu ke chong ka le tong lem lutuk lova ma se kan nu ero kha chona lo hlau em tun ma chon i ram wa chal ve em hi kan ya ma ni po tei reng hi kan nia chu tiang chu ani kan hada a kan sang ha vok chung chang vel chu chu chuan sa ha chu alo la om biao em kan man ve hlek thei rut thing thei thum vel chu kan man ma se lo nam deuh to hloma ani mo sa ha in vok la ya i bulamu aron lam bak kha midang sinom ve ve tho ve chu anam ma se midang chu nam chuang lo ma se anam tu pa khan thoma nei hlu ta wang khan i khami kha an riat dan chu ni mai ani le asan da te thom dang sim te ron nei thin nei em po ka hrelo chu kan vuak zan chuan khi lai kan van wa chak loka kan chun mit de rial khang te po khan ni chho tura ka ngai ke ma chuan mo ka ngai dana chuan sakai mo inti kha aniak pom lo sim ti aniak kan humia lo chu atu khowar kan han en te po khan nu akal na tur hi kan hu lo sim ani le sadang vel sim hui nei mi lo sajuk kan yang te kan han ti zo ka kan mu pon ni lo kha pon sajuka ni don khia te kan ti mai ni zan lama atu ka phe jo kan hu lo rim man nu kan han en pon mo ma se lo chuk tha zel tho sia aron pan zel tho chumi aron chuk tha chu khowar anu kan han en pon kan hu lo reng anu thil mak tak chu ri mak de mai khang te kha thian te nen chuan ni lo la som ruk don kan nia khang te pon min thom khum hu tang chu mole chu kan thian pa mu po aron nam sok a chi pa voi thum voi khat mai nam po ni lovin khang te po kha hlau tu tan chu na hlawom em ang zan thima phei chon mo thil re chu atong lo tu te hian kan soi lo om lo thin mai atong tu te ran ton tak chuanin alo lo om thin mo ma ni ton ni se ke chu kamungam to lowang chip anga hanin nam sol te chu mo tap chak zo tanga sakai chau te chuan ram huai tak chuan eng ma hin lo ni lem lo kha tiang kha kan tam to mo tap chak zo la chu chuan hlau mei me lom han tong ve la ka chak mai ti na jong hian han tong ve se lamo ram mi po mu thei lo po hi an lo hlom ve khop maya an han thom ta ka hi chuan in ti pachang ngot chin lo tap chak zo la chuan ma ni na kan ton chuan mo an ton lo wang nan huai ni mai lom sakei te po kan hu lo te cho kan ngam em ma kan hu chong kan ngam lo wa chu tiang do chu ne mo chu tiang che chu ne kan nu nen hian ni china ka soi ang do pok khan ru khlir te po hin lo tianga kan nu ne ha kan in rule tu na kan ka pom lai nen hian ani hi bol pui khuan ya manai upa te chuanin i mar lama kal don chuanin chim kot chua sin hlun an zut thla an da thin an lo tia kha keinin da na chang kha kan lo hre box si lowa mar lama kan kalta ti khan kan kal zela chunga chu fur ru tui tlak tam lai ni bokamo helai le chiphirin karvela chon ru puina setak hian mi hin nan kluka
kan kal ha zel kha buang puya khuan kan ria ka buang puya tang khan chhun ena kan kal ngam talova chuan zana kan chuak le ta ni kan kal zel kha kang mun le ramlai tui in kar anita in ka ria kha po khan min zui tu hi an oma a chu po chu khopel deuh hlota tang khan min zuya kang mun le kang mun pel hlota tang khan chuan kong thang lam hi anin ka hreta kan vom do ne mi ka te kan nu khama se vom a phal lova kan kal zela te hana thom phei zela khang te kha a kan nu kha chon a lo hlau deuh nge ke kha chon ka hlau em lo vom mai kha ka du zela ti khan a thom phei zela nuamin kong kha kan kal bik lo ke ni po i kha tiang khan kan kal phei zel kha khoi thleng nge mo min zui ta kho a tu tiang a ngai to na chang em ka lo hre lova min zui na chin po kha a thom phei zel boxia a chang phei chon kan bul lo ka te na ron thome moti mei tur te hian mi kha zuya a kan nu te po ha lo thik ve deuh te po niang kha kha tiang han anuam lo ve a zan rei hi nia thomi chu kan hre zau zau fo mai kan nu nen po hian khang te po a mi hi a lo bei du me ngem o ti tur khop te khan an lo thom ve thina ma se a soi to soi nu i lau en a hang ka en lo hrim ma wang khan atlan po ha kan tlan du lova kha tiang hamuang te kan kala kan ti phei ve mel kan pahni khan kha tiang khan khobula khan mi tin san ve me ya khang te po kha a i enge atong lo tan chuan in hlau turan no kan ton dan retreat kha a hlau thon om nu tuk zong po han soi po kha nom lo na lai te om ve a khat i chu tiang ang chuan i kanin ruk lai vel chu kan thil thom hriat ton chho chu ni mai a ama tak kan mu thei bok si lova thom phei reng bok sia kang mun le ramlai tuin kara khan i chu ka thil ton te chu ani mai kanin ruk vel lai chu ole alo mo me hun chep takara in kon hun tak mai pe a kan lo me okay po ka lo me